he thing an tram hi kar khat kal ta vel khan kalak kol deuh veka kalak na hi kan entir phodang chunga chuan kan chhun zawm zel dawn nia mana ka soi tawng khan thing an tram hi ka nei nual thina a tangkai em e thing an tram nei to hi chuan an tram dang po hi kan mamo vak lo hian ka hre thina ka nei nual ama se tungkuma khanin a kung upat to ka hriat awang khan ka pot phoi ta vek ani chu ma se khimi azar tereuh te ho khi ka vit phun le a an lo thale to lutuka chu nakina kan en ho don nia ke chu ka soi tawng khanin ka dai ta hianin na hring hi ka eina cha a chumi tan chuanin a tangkai hi ka tilu tuka hemi thing an tram lo om hi I bazara leingai lovin green leafy vegetable eitur eihnem tura khan na hring eihnem tura khan thing an tram khi ka hmang ta deuh ber mai ni ka video ronti lan tur ber hi ni hran de ka la ka nia tuna ka an tram lak lai khi chu kara liam to a ka ti khamo kara liam hnu a adang zong khi chu ka ron la le a chu kan en howanga eng tiang chengi an tram khi alo tro buk le man po kan en don nia le vek ule for in chu tomato lo atangin tran le phut mayang o tomato hi lo min le to me ya kan lawange ka tin hianin kezi khat ai tam hi chu ka lo ve ta zia maya alo mom tak ani oi heti lai mi phei chu alian rap thak hi mu em alen dan hi chi sang lo tur a om ve don trum chu cherry tomato kan ti te po kha alo om ve to lo tur alo om ve to a lo mom kanu du ber chi ni a ka lom tlat he cherry tomato hi hei chu hei hi nia en rot kan ti kha I calcium tlak cham wang an ti hei hi payang ar ya hei po en rot ar ka peang yang lo min vele nual boka ei lian thakur kor lutuk hei ka cherry tomato te chu hei an lo min ve ta a sen nal em me ya van lom om tak em poi lo nga lo ang an lo le mai man don si lo he lama po cherry tomato an lo min ani hi cũng sẵn an lo mun ve ni hi ti lai kara te hian an lo min hei an trampar chiai hi a chi tura ka zuwa khania nalania tuna chuanin an tram hi sathak tur kan la ange
anh chấm lạc hi cái thiam vắc lâu cái chú anh chấm cái lạc về đàn chú bộ hi ni top mày à cái nuôi anh in à ui ipota tự chín à mà sẽ cái thiam lâu cái pot top top rồi thì han po zung zung ka do na chan hi chu thil phun tur kala ne ya kapar bor te kha an chak ka phun son ngai lu to ka kha point lai hang ka phun son manang emo hang ho hi po zung zung ka do ka thir en tir do deuh chau ka ne chu chu oi ka thing an tram hi oi thing an tram hi nei ve ula ka ti ni a thado lut to ka I akau ka phun mấy te khan lo thale to lut to ka tu na chuan ka en tir ang chau hiam o fai deuh duak ka do thil phun na turin nor khol khan ya an thalian em mấy khopa chuan he lama hian nor khol bul bok kan ti khamo hei an thal lut tuk heti khopa tha chung hian an bul po hi la bu ala bok tran mang lawania hei chu feren ni kan pot le dei nge chuanin en ula ka du chu thing an tram khan ya hei akau a enge mol tero te ka phun mấy kha ti hian lo lian le lup to ni chu he ta hian om boka hei hi mu em hei hi oi tui kan pek that lo te reng nen hian lo lian le lut to lut to ka akau tero te kha kan sik chum kan khia ka hei hemi kau vek hin ya hemi kau hin ya kasik chuma ti khan ka vit phun top mai a hetianga te hian hi chu parbo tiak phun nge nga ya tu wang chuanin phun hi ka man ho to lut tuk he ti lai hian ka thing an tram chu kan en tir leng chunga hei lo thale lua to ni hi chu dania mun ania thil pakhat en tir chau ka du'a mana ka soi to ang kha din bin hi kum tin he ka ching ve ka nei thathe em me ma se engtik hun lai changa mani kha din kum ni vel chu ning ka sha to ina ka bin chi na piang hi ron tiak tha em si hianin azi ka piang hi enga mani hian lo e china tung kuma kan thar thole a hei an lo tiak lep le ta a he ta hi chuanin nim in ka kap ta vekani kum chu nim in ka kapa hei hetianga te hian lo tiaka chuan he ta hian hei in mu em hei bin kha nim in ka kap ta vekani chu ka hlau thong to lu tu ka tun kuma hian ka ti that thei lo chuan tun kuma hian ka ti that thei lo chuanin ka ching to lawang ka ti hial khan ya ka be dong ve lu tuk to a heng te hin ni ma ka nuwa chuan ti hian an ron om tha ve ta a mu em a tir lam an na om dan te chu hei kir te hi a kir hin ni ma ka nuwa ti hian a ron om thale a hei ron thalian chho ta lu tuk a hei ti hian a sang lu tuk to ni tu na phei chuan mo kha tiang khan a mak lu tuk eng shik nge niang he thil shik a zi ka piang ron e chum thin hi a mak lu tuk alo ai thum zel ti ngai na ka shelo ti khan khu a tir
ka sia zua deuh tiang hei hi baya thla ka tan satilai zon a hei tiang tiat veli pakhat ka hmu boka chu chu kan lo dawn nia bốc sa po hian bul ui kan ti mi bul bok kan ti mi kha tiang chi kha mo atam mai ta hian ui kan ti kha man nia po kala to a hei lo om vele tut ta hei kan la nge pakhat lek lek bak hian kan ei pe chuang lo wa hei mu em hei he tiang hi thang du rap thak to min lo po an la tam khop mai ti hian box ti da hian an la om ani hian mo ara la hin lian em mai ko pa ma se akung hi an thitran akung hi an thitran to derken par vul tak tak mai hi chu van nal tak e o so derken par nal zia hi chi hi ka da thana sang tang mi du ve ten lo om takin chuan hei ku chuan em mai kha ka thing an tam ka ti kha ni mai ro se kan tomato lo chu kan buk na lui to tak mai hian kan buk china he ke zing zat nge ani ve chia kha ve shim shimang ke zi khat ai chuan tam deuh leka ke zi ni hi kan dal china nge ke zi ni chu tling lo deuh trep mo lang sa tin nge tin lo nge tin lang tomato pum khat velin ke zi ni tling lo ani hi ti khian khi kar tin kan lo ve ang thin chu ani ta ani